Thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk leh vek cheu ni. Zanin hi July ni 14 2026 zan a ni a. Tukin zing lam huang khanin Tawipui South Lunglei District hmunah khianin landslide leimin nasa em em mai a thleng a. Kha leimin khanin Tawipui South in pali teh ngawt mai kha hnawl a ni tih te kan hria. Hemi chungchangah hian kei ngei pawh ground report siam turin vawiin lampang khanin Tawipui South lam kha kan han pan ve nghal a. He leimin a hi a hmuna va en chuanin a lo rap thlak khawp mai a, a min nasa em em mai a, leivunga kha a chhawpin a chhawp hnuk mai a ni. Tin, excavator Mizo ina kan hriat thiam theih dan tur chuanin JCB tih lah awlsam ber awm e. JCB hmang pawh khan han clear dawn ta ila, JCB operator tan pawh khan dinhmun hlauhawmah khanin a ding thei tlat mai a. Chumi chungchangah chuanin Lunglei DC, Navnet Man, IAS, Deputy Commissioner leh Chairperson District Disaster Management Authority chuanin order a ti chhuak a, he Tawihpui South a lei min hianin kan hriat theih chinah lirthei engmaw zat a kha tunah hianin a ti tangkhang mek a ni tih te kan hria a, chuan lunglei lampang thuneitute hian he Tawihpui South a landslide a hi an ngaihven a, engtia hmalak tur nge a nih tih te pawh kha vawiin lampangah hianin Mining Department and Quick Quick Response Team of DDMA Lunglei District te chuan a hmunah a hmunah kalin spot verification te pawh an la a ni tih te kan hria. Tichuanin Lunglei DC ina order a tih chhuah hi English in ziah a nia, English hi Mizo version in ka rawn dah dawn a, aw enge a Mizo version a ka rawn dah dik lo lai deuh te awm nih kha chuanin English bright zawk te kan awm nih kha chuan chung tiang deuh chuan lawm tih te pawh kha comment section ah khanin inthlang rung lutuk lovin in lo sawi theuh dawn nia. Umm Office of the Deputy Commissioner Lunglei District Mizoram DMN R Branch, Lunglei, the 14 of July 2026 order a rawn ti ta. English hi chuan kan chhiar lo mai ang aw. Eh, a Mizo hianin kan duh lai lai hi lo kuat chhuak dawn tai lo point out dawn tai la thain ka hria zawkin a. Eh, Tawipui South lei tawlhna hmun hi eh, Block Development Officer Lunglei, RD Block and Zonal Officer, Assistant Controller of Mines, Geology and Mining Department leh Quick Response Team, QRT, of DDMA Lunglei te chuan a hmunah khanin vawiin khan an en fiah nghal a. Chutua an finding a chu leivung clear tu excavator, aw, JCB tih lah kan chiang ber awm e, excavator leh mihring nunna atan hlauhawm a tling tih hmuh chhuah kha a ni ta a. Tichuan a chung lamah khianin lunglian pui pui overhanging kan tih ang chu lunglian pui pui inchhawng aw inchhawng inkhai kan tih ang chu overhanging a tih kha chuanin inchhawng ruah te pawh kha eh a awm a kha kha engtik hunah pawh tla thei reng kha eh a nih avangin Deputy Commissioner of Lunglei hianin eh engtin nge kan sawi ang mipui himna atan Eh tih bomb kan tih ang chu aw control blasting kha a rawn hmang ta ah enge control blasting enge tih puah tura order kha deputy commissioner lunglei khanin order a rawn ti chhuak ta tichuanin naktuk ni 15 thla sarih 2026 ah hian fimkhur takin bomb pum a ni dawn nih chu. Pum! Aw, eh, a ri ring khawp in ka ring a, control blasting a kha a ni dawn a, mihring nunna atana hlawhawm lo thei tur ang berin fimkhur takin he control blasting pum! Bomb! Aw, khang tiang chi kha naktuk khanin khilai tawipui south a khi an va bomb dawn a, an bomb lai hi a hmuna awm ve kha chak awm khawp mai a, aw, kei chu bomb an tih puh lai lung an hal lai an. An bawm lai vel hi hmuhnawm ka tia, a him chin atang hian lo thlir ila, hmuhnawm em em mai ni. Aw, tichuan naktuk ni 15 thlasir 2026 hianin Deputy Commissioner, Chairperson, District Disaster Management Authority, aw, Pi Navnet Mann, IAS, Lunglei DC order angin naktuk ni 15 thlasarih 2026 hian pum! Aw control blasting kha eh control blasting tura eh ruahmanna kha eh siam kha a ni ta. Tichuanin eh an he lung lo tla thei reng dinhmuna ding hi an bawm hnu kha chuanin reilo teah darkar hnih khat bawr velah kha chuanin helai landslide lei tawlh thla lei rawn tawlh thla te pawh hi excavator JCB leh Hitachi hmangin eh an clear chho zel tura te pawh ngai ta ila mahse naktukah te pawh hianin a lei a chhah si a eh an clear. Zo hmanin a rinawm lo va, Zan lampang ah hna an tan la thawk zel te nih leh a nih erawh kha chuan le thuhran ni ta se la, mahse zanah chuan hna an thawh rinawm lo va, naktuk hian a clear hman ang em, clear hman lo vang em tih chu hunin a la hril chho zel turah te pawh ngai ta ila. Tin, kan sawi duh pakhata chu leivung aw landslide update a hi update tu tan hian nuam lo thin khawp mai a, dawt hi kan sawi kan sawi mai a, chumi inkar chumi dar zat leh chumi dar zat inkar chu tiin update han siam mai la, a rei lo te khanin a lo ping leh emaw kha a lo ni thin a, eh landslide update a hi chu thil update nuam lo ber te zinga mi kha a ni ve hrim hrim mai a, aw kha kha eh vawiin lama Deputy Commissioner Lunglei ina order a rawn tih chhuah chu a ni ta a ti zawt a tawi zawngin han sawi dawn ta ila, naktuk ni 15 thla sarih 2026 hianin a dar zat tak hei chu helai order ah hian tih chhuah kha ziah lana kha a ni lem lova, control blasting pum aw an bawm dawn a ni lei Lung lian pui pui la tawlh thla thei reng dinhmun a ding a kha, bawm thlak lawh lawh kha an rilruk avangin naktuk ni 15 thla sarih 2026 hian fimkhur takin bawm kha a ni dawn a. Tichuanin video pakhat hi han en lawk ila, kha lai velah kha kan hriat fiah thiam theih nan a aia chiang leh zual zawkin han en dawn ila a tha awm e. Aw. En ang. Helaia lei lo tawlh bang hi a rawn tawlh thlak belh zel a kha a rinawm a. Hun a duh rei deuh mai thei tin hetan khawchhung mite sawi danin khi lai chhak tlangah khianin khi kha a la awm niin an sawi bawk ta a aw. Kei hi chu ka va han advance. Khaw pawh hian han clear ta sela ni hnih thum hi chu lo berah chuanin a duh hmel khawp mai a hei a rapthlak khawp mai la tawh. Ka han pause lawk ang a, hei keimah video kha a ni ta. Hei ih Lunglei DC na order a rawn chhuah pawh khan a rawn ziak lang a, excavator operator tan pawh khanin ih a nunna tan pawh khan hlauhawm a, a din theihna lai chuan sakha a sang em em mai a, lei helai a helai hianin kawngpui a kha kal phei ta a, helai zawng zawng a hi excavator JCB khan han clear ta se helai lei ih la tawlh bang hi vawi leh khatah a rawn tawlh thla huk thei ni. Kha kha ih Deputy Commissioner Lunglei khanin eng nge JCB excavator operator leh mihring nunna atan hlauhawm a awm avang khanin vawiin lamah khan clear kha a la rem ti rih lo ta a. Aw heng zawng zawng hi tawlh bang la tawlh thei reng dinhmunah khan engtik lai pawn a ding reng a ni. Umm play leh phawt ang. Tur a khi tam tak a khi a la awm tlat mai a lai kawng a hi. Aw haw Hei, hei taka hi aw overhanging a tih lai taka chu ni ta a ni. Hei helai hi arrow hi kan hmu thiamin a rinawm a, helai atang hianin hei helai thleng mai hianin a za vai mai hianin lung overhanging an tih a kha a ni ta a nih chu. Heng lung lian pui pui inkhai a hi. Aw, hanging nih kha chuan inkhai kha ti ila kan sawi sual lutuk lo maithei. Ih, heng lung lian pui pui inkhai engtik lai pawh tla thei reng dinhmun a ding a hi JC eh excavator JCB khan a hnuai lampang kha han clear dawn ta sela. Ih, he lung inkhai reng over hanging a hi vawi leh khatah rawn tawlh thla huk ta sela. Ih, excavator operator tan leh mihring nunna tan pawh khan hlauhawm thei. A din reng avang khanin eh Lunglei DC khanin control blasting pum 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 aw bomb tur khanin order kha ti chhuak ta naktuk chu a hmun a va kal ve kha chak awm khawp mai a. Eh a lo berah ni hnih thum bawr vel hi chu helai clear nan hian khawl hian hun a duh ang tih kha kan han sawi vel leh hrim hrim a ni. Umm hei kan hmu thiam in a rinawm a hei helai zawng zawng hi kawngpui kha a ni ta eh tichuan heti hian kawngpui hi phei ta a hei leivunga hi bawn a nia aw bawn tak a ni chhah tha rap a hmunah hianin han kal ve ula he landslide te hi in hmuh chuan in nervous ve ngei ngeiin ka ring a ni keipawh tlem chuan ka nervous deuh a. Naktuk ni 15 thla sarih 2026 hianin Lunglei DC order angin control blasting pum aw naktuk hian an bawm dawn a ni tih kha kan rawn update zuai chu a ni e.